mizo prank thil tu te sibai kan bu cheu ni kum khan Christmas prank te zong cha prank te kan tia ba se then khatan chuan adui za thla lu tuk lo pone mai thaya tin prank hi nia shin fia don so shin fia tur chu tamanga prank ani em lo ti te po kan oma kan pom thawa ama ro chu ke ni pon kan du chu sam jong kan ti chuak bik lo ti mi lo shet sakwa da kat te kan nga mi zo mi pui te kan ru a zau to viau wa ama ro chu zau lu tuk lo te po kan la om ve thawa du angin du chu samin kan shoot chuak thei bik rawa tin kan thil ti tum tam tak kha flop ve bo kan ti kha mi lo shet sakwa da social experiment lam hoi te khan kan tia a chavio tho to ra chu kan nga ya mun sang sang atangin feedback te kan donga an nom viau wa chan chu lo chin ri ba lo chap zoi angji kha chu an nom ching kan she lawa chu kan lom na ri mi te kan lo ti him chuan chu kan du thu samani ba ya voila hian episode thar siam le kan tuma ma se prank anga kan kalpui khan a hlo cham padin kan afford pek zong nen a ha thak ve a chu wangin celebrity news te mizo ram chung bi ka chuang chanchin fiam te chu ti ta ve li la te kan dia chu ai tu te tampo a hlok thak tho tur a chung kan nga ya chu ti tu chu voina mizo model zinga sial kan ti deuh panga karon ta lang dona an sial dan hi nge nakina an khalak te ron langa kan soi pa zeranga kan ti ve zura mizo mi chu thil hi model te hi kan han tam em khopa ma se kan sial le tuk lo than kha chu kan thil ti ya kan ti ve topa lar te kan sa ka ma se ani na taka chuanin tu na karon ti lan tur te hi chu kaushan le khotang lam te chu thushan ni ta se chunga po chuan belchian dol tak ten ni thawa zirna lama academic an sang em a tin an lo pen chuak ve nual to boka mizo rama chuan modeling hi izana tla lu tuk chu ni lo na in an ma ni in to de la tur khop te hi chu nula ten la ni boka an la thok chaw ve thei tur a chung kan nga yam tin kan ron ta lan tur te big phei hi chu mi tai ma tak te an ni a modeling ba ka thil thiam tam tak an ne a chung te po chu kan soi pa zelanga chu enge mo song tala mizo chalai ten na big takin YouTube en tu ten lok na kan lo nei thina ni don chu ke ni chu kan lom ani maya chu ti a chan chin chu tun he karon ta rang don ni hei hi leni ral te ania Mizoram University exam result chu hnung bera khan MSc geology azawa geology sani chu Sunsilk Megamis Northeast 2014 akhan second runner up te along ni Totin University ming te pon Alcheringa Festival IIT a de khan longjuk tel to a tin hun sang sanga Mizoram a show ne kan nei ang chi a hian chuan in atel kim do vek to ti tur ni TV le chanchin bulama te kan mu thin kha kan share cheu kan ringa leni sang tha thlet thor khop mai hei ve thung hi Emily hania Emily chen kwal government isol college satangin BA azowa chuan Mizoram Law College LLB zirlai me kani tin enge ni an college bar council la te po shoi tu te nia tin magazine lama te po law lam magazine sang te po kan mu thin kan ringa chia thin chuan chutiang mi chu ni a le ka thiam tak mai lawyer ala ni ngei po kan du saka Sunsilk Megamis Northeast 2015 a khan ani po hi second runner up tho alo ni to a chuan om em ani tu na mi hi LRH sailo ania nui te pontichin Mizoram University changin MSc Environmental Science azir zo to a Mizoram so shanga arei ve to ani po hi atel nual atel kim do vek tong khoi ama in mu thin kha chutiang chu ni tu na hianin
Institute of Advanced Study in Education aizola B.Ed azirme kani ani hi Miriami ani a government aizol not college atangin BA zir zo to a arei to khop mai ni phei chu alano pananga in la fashion nge ni modeling lamati ma a ma na tangkhan tingat ngata tuna chunin designing azir vele thungani Kolkata lama huna mangmek nin kan sia graduate no in designing lama tian a pian chu lanal veo tho tu ra kan ngai thalak tharlam kan mu chi alawa chu tian chu ni a ani po hi chuan om khop mai ani hi ani housing a chuan modeling lama la junior ber mai thei rodi ani a Alcheringa Festival akhan Mizoram University ayo in IIT Festival Guwahati akhan Best Female Model te polo la to a mani 2016 Mizoram University examination result chuak akhan Master of Social Work MSW chatakina zawa kan lompui boka enton tla khop mai tin kan thala khau hi Facebook ami tele khoi ami nge mori kan khon kho mania a chen chu la tu te ming te po in zia ka an chunga kan lom em chi phot mai te ang min no shet thiam na kan dira credit in pek vek se la wala tu te a chen chu kan she box si lo ba ani ang hian watermark da ho te hi kan credit pe na me no ngai sang mai to nia khang te khan nia kha bak an chan chin soi tur tam tak om theng a thalam le chera ba po sing chon chan chin tha le che kan le veka ma ro chu kan tar lan chin atang khan zir tur kan nei te le engem moni tal ke mani la ma hlong na kan lo nei chon kan lo mani mai a kan mer shet te ve kan nia ma sen mani hian min she ve em kan she che ra wa tiang vel chu kan nia chu tiang in tham na le kha tiang khom chon na wa an huat lo po kan be se ya akina midang chan chin po na sa deu kan la ron tilang le tura ngai lan hun le ate po chung ate po chodin nge ni thiam sao taka kan chanchin kan taran te pon mi lo dong song turing kan be se ya hei hi inti himna chi khatani dia mi no ngai sakula zau tak sia thil ti kha kan duwa langtlang takin hun le min lo hi la cheu don ya